Keimah thingtlang nula bungsawm palina ziaktu Angel Pops. Bel nena huan mawng ka thlen thlak meuh chuan midang pawn rawn thleng thla ve a. I mawng a tang ang ka ti mawlh mawlh a i awi duh lo vel a. Nangma chhuah tum lovin ka lo thlen hun lo nghak mai ta che. I che thawt thawt a i lum pha a nih hi. Remmawi chuan a ti bawrh bawrh a. Ka na vel vek a ka zak lutuk chu men pawh ka meng ngam lo. Ka mawng chu lut thei a, chhuah leh harsa thung. Hetiang tur tih hriat a lo thut miah loh tur a nia, zahna ka insiam leh ringawt tawh nih hi. Huan mawngah pal nghengin ka thu ngui bur a, ka zah teh reng nen Remmawi chuan han au ve tal awm, ngawi rengin i lum thla bawp bawp a, sawi tur a vang viau a ni maw? A ti a, a nui zui hak hak a ka ngei tak tak a ni. Ka koh che khan lo kal vat ta che, ka ti vin hlar a, aw rinhlu pawh awm ve reng a, ka en ngam tawh eih lo. Ka lo kal a ka lo thlen hmai ni che thawt thawt a nih kha, bel a lian lo a, i mawng thun leng ringawt mah lei chhuak thei tawh lovang, a tang daih ang ka tih mawlh mawlh kha, a ti a. Ka ngawi ta reng chu, Kalvari, i nungchang a van tha sawt em em, tiin min fiam leh a, min ti zak khawp mai. U Rinhlu, Kalvari lum lai kha i hmu ve em? a ti leh kher bawk a, a then tha reng a, a tawng theih lutuk vang hian a lawm, naupan lai pawh kan insual ziah thin ni. Ka rawn hmuh chuan finishing line a thleng tep tawh, a lo ti a, Huanmawng pal ka thlen dawnah min hmu ve chauh tihna a nih hmel. Chutiang a sawi kher a ngai lo, ka ti bak hlar a, a la nui zui. Amah en ngam rih lo mai la, a nui ri ka hai hlawl lo. Ngawi rengin i lum char char a, nuih zat thlak e, thui awih ve hmel lutuk a, Remmawi chuan a lo ti leh a. Sawi tawh lo ang u, a mawng ber a chhuah tawh chuan a tawk a ni mai, phone velan a lo ti hlauh va. Chho ang u, Sensiarin thingpui a lo dah leh tep tawh ang, Sangkhuman a ti bawk a. Kan tho sap sap a, U Rinhlu chu ka la en ngam lo reng reng, ka zah loh ve tawh nen ka lum kher a, engkim a pawi zo leh vek tawh. Kalvari lum thlak dan kha ka duh thaks, nuam a tih hmel lo va, hrehawm a tih hmel lo bawk a, a hmel kha ngai reng, a beidawn hmel ngawih ngawih, remmawi bawk chuan a ti leh a, rum zetin ka melh a, a nuih a zet eng emaw tih tur a ni, ka hmel a hmu bik awm lo chiang e. Lum ve ta ila ka beng chheng ang chu aw, chhim thlipui a ni ringawt ang, a tih chuan sawi reng kher a ngai lo la rem mawi, pang kai pawhin kan sawi reng hleinem, ka ti hlak hlak a. Kan inzui chho va, U Rinhlu chu ka hnungah kal a, I sil thum lo maw? a rawn tih chuan amah pawhin lovin, A ninawm, ka ti chang fak a. Mahni lo ma zah ve tawhna ka laiin an sawi reng a ka thin a rim ṭun tawh. Ar in chhungah kan lut a, tih tur mang a awm tawh lo. Thingpui nghakin chhuatah kan thu bial laih a. U Rinhlu, Kalvari te Kolasib ang kal dawn asin, i kal ve dawn em? tia phone velan a zawh chuan ngam leh ngam lovin amah chu ka melh a, min lo en ve chiah chu ka trek chuai niin ka hria, hnuai lam ka bih leh ta daih a. Kolasib ah chuan ka duat thei ang che ti miau alawm, danglam lo ngaihna a awm lo. Kal ve ang, tih zawngin a chhang let a. Kolasib ah bialnu ka nei a, ka kal ve chak asin aw, phone vela bawk chuan a ti vang vang a. Ka rualin i lo kal duh em? U Rinhluan a tih takah chuan kan vaiin kan en thap. Chutah lai deuh chung hian ka cham rei dawn chuang lova a lo ti leh a, thlenna tur tha deuh chu nei sen zui khawp ang. Thlenna tur a vang dawn e, an ti ta chiah reng a, kan inah a lo tih chuan a chi loh phone vela chuan a ti a, an zah thun sawi sap sap a, in in a thlen daih chu zahthlak e mai, i chhungten mak an lo ti palh ang, Sangkhuman a tih ve chuan in hawi a, a ti bul hmuk a, ka thiante pawh chuan an en tlawk tlawk ringawt. Sensiarin thingpui leh hmel rawn dah a, kal nghal mai lovin chhuatah chuan a thu ve a. Kan ar in sak chu uluk deuhin a en kual a, ar kan vulh teuh thei dawn a nih hi, a ti a, a lungawi hmel khawp mai. Vulh teuh ula Christmas ah kan tal anga, Sensiar pasal i van nei har tawh, Sangkhuman a lo ti a, mitmei in khap viau mai la awmzia awm lo. I kum zat i sawi khan pasal nei rual chu i ni ve tawh tho sia, i hmel tha bawk si, duhtui ngah dawn nen, a la ti tak deuh deuh a. Aw Rinhlu pawh lo nui ve suk suk, kei ka lo zak viau thung. I buaina a ho em mai Sangkhum, chumi kumah chuan pasal neih tur tih awm hleinem, duh duh huna nei ve bawk ang chu, a la peih rih lo a ni mai alawm, Remmawiin a lo tih chuan, Lo inrawlh ve zel lo mai teh a, a hmelthat ang aiin pasal a nei har ka ti mai alawm, pakhat chuan a lo ti ve leh a. Nula hmeltha deuh thi hul thak tawh pawn awm nual ang, pasal nei tawh rawh intih ringawt zel tur a ni ngai lo. Hna nghet nei tawh tan phei chuan pasal nei a peih awm loh ve ngawt ang, a ti a, ka lo thlawp khawp mai. Hmeichhia hi kan dinhmun a hniam lutuk tawh bik lova, pasal nei tura intur vak vak hi a tul ka ti lem lo. Hmeichhia hi chu in a awm se, kan fate buaipui se, inchhung uap lum se, pawn lama hna va thawk lovin inchhungah tul tul thawk se ka ti. Ka ngaihdan a nih chu aw. Pasal te hi nei ngei ngei se tha. Kan ching vak tawh lo nain nu leh pa ten pasal an zawn sak thin te hi tha tihna chin ka nei a, nu leh pa te chuan an thlang sual lo nge nge ang, Sangkhuman a tih chuan, Hum, i ngaihdan a hmanlai India e mai, Remmawi chuan a ti hlak a. Hmeichhia dah hniam reng reng suh, a tih zawm leh a, Sangkhuma chu melh nasa viau tawh. A tawk tawh e, inhnial tawh lovang, full stop, U Rinhluan a lo ti hluai a, a rawn tawng ve thut bawk nen, ka thiante pawhin an en phawk khawp mai. Hmeichhe dah hniam deuh ho hi chu ka ngei tlat alawm, Remmawi chuan a ti leh ta tho va, Sangkhuma zawkin a chhang tawh lo hlauh va, a tihzia ang reng. Remmawi hi chu a thiam lohna pawh mi hnial nileng thak peih a, Kan thiam zawk a nih pawhin ngawihsan tawp a ngai thin. Mi ka hnial nasal tuk a ka hrawk za reh vek thei alawm, a tih leh chuan kan lo nui dar dar a. Pasal neih chungchang sawi vak mai la, Sensiari chuan hrehawm ti hmel a pu lo va, a ni ai chuan keimah hian pasal neih ka chak tawh zawk ang. U Rinhlu hi ka pasal tur a ni miau va, fel deuhin ka awm anga neih ka tum tlat dawn. Kan zo tawh bawk a hlawh min pe a, Bialpa te hnuai inhlawh chu zia, hlawh han lak chiah hian a nuam lo va, te chem chem a inngaih awl lutuk. Pawna ka chhuah hnu lawkah a rawn chhuak ve a, hlawn la bawk a, ka thiante chu inchhung an la nui dar dar a. Bathlarah kan ding dun a, rei tawk fang kan inbiak loh hnuah, I chau em? a ti a, Chau lo ve, tih pahin amah chu ka en a, min lo en ve ran a. A mitmeng dam thlap fiah zet si hian thil a ti thei ka ti thin kha a ni a, chiang deuha min en chuan ka lai leh thin. Kolasib atanga kan haw hunah ei chawp dawr ka siam dawn a, ka ti a, chapo ka inti phal chiah lo nain U Rinhlu hnen atanga hlawh ka la chu a nuam ka ti vak lo mak tak a ni. I duh leh siam rawh, bul zet hian a ti a, a thin a rim tai maw tih mai tur a ni. I tawngkam kha ka tih ve leh i duh leh siam la a lo ti leh a, a tawngkam leh zei lo lutuk te hi ngaihkhat a ngaih a ngai tawh nih hi. I inhralh thei ring em? a tih chuan ka hre lo ka ti mawl tawp a, Kolasib ah pawh kal ila min duat ngaihna a hre chuang lo vang. Kei chu ka ring a ti a, nui deuh chunga min rawn en chuan engvangin ka lo ti thuai a, nangmah hian sumdawn a chhawm a ti a ka nui hul hak mai. Ka sumdawng mi tihna mi ka tih leh chuan a lo bu nghat a, Kurtai tamnaah kurtai hralh reng thei a, i inhralh thei ang, inhralh rawh a ti a, a sawi thiam dan hi mak thei si, ka hawi lawl lawl ang ka ring. A chang leh inzuar rawh min tia, a chang leh inhralh rawh min tia, i mak thei e ka ti nang nang a, mak lo, i ngaihtuahna kha skew thei e a ti a, nuih suk pahin a lut tuai a, ka ngaihtuahna a dik leh pek tawh lo zawk a nih hmel. Kolasib ah chuan i kal ve dawn chiang tiraw? ka tih chuan dawn chiang tih chiahin min chhang a nuam reuh ang chu aw. Thla leh ni har tawh si ka ti hlak a, a lo nui chhuak hawk. Inneihna ah ka rualin i kal duh ngem? Nuihza aw zet hian a ti a, min fiam mai mai nih ring tho mai la, kal duh e, midang kalpui miah suh ka ti nghal a, nangmah lo chu ka kalpui duh lo a ti chiah chu ka kuah thlawp chak tak tak a ni. Thil ka ngaihtuah chhuak nghal a, U Rinhlu nen hian kan la inkuah miah lo, Kolasib ah ka inkuah tir dawn chiang alawm. Midang i kalpui daih chuan ka vawm chawr ang che, ka tih chuan engin nge min vawm ang? a lo ti a, Chu chu enge tangkaina? ka ti a, Aw, helmet khum te ngai mai thei a, a ti fiamthu ve ngei a, fiamthu thawh hi inhmeh hlawl lo. Haw tawng u, pawisa ka nei bawk a zanah ka sam ka pawh ngil tir dawn, tunah chuan a inchen lo vek a, inchen vek turin ka tan tir bawk ang a, Remmawiin a rawn ti lang lang a, U Rinhlu pawhin min din hlat nghal. Ka thiante chu ka zui ve vat a, U Rinhlu, kan lawm e aw, an tih pawhin kei chu ka hawi let ve tawh lo. Remmawi banah ka kuah a, ka te chhe lutuk bik lo va. Five five vel ka ni ve zan chung pawhin Remmawi ka chen lo, inlen hleih ve tak kan ni. A bula ka kal chuan ka lang teh rawih zel. Zanah sam ka pawh tir anga ka chhe lo viau ang, Elvis-a lem a chang tur chu midang ngaihtuah ve mai rawh se, ka zei lo ropui si, ka tel ve dawn lo reng reng, a ti bawrh bawrh reng a. Kolasib ah ka kal ve chak, phone velan a lo ti ve thung. I bialnu kha u Rinhlu te thenawm lawk ami ni lawm ni, ka lo biak ang che, inti thei deuh hian ka ti a. Bel na zawngah thu tawh lo la ni mai, Remmawiin a lo ti zauh va, bel chawpa ka lum zet kha chu zahthlak ve tak a ni. Kan inpenga ka chhuk chuan u Bawla ka tawk a, ka thiante awm loh ve leh ka hmu nulh a, ka biak chak loh teh reng nen. Kan hruaitu ni chung hian aipui leh aite nei a, nel vak loh hi tha ber. Kalvari khawngaih ka la a lo ti ve mial a, sawtah tih chiah in chhang mai la, ding lawk ang a ti deuh tlat a, peih vak lo chung kan ding a, vawk chawnawi khai haw tur awm se, min han khai sak ve pur pur se tha tur a nia, a fel lai leh a rilru zau lai tak a nih hmel a, khai tur ka nei lo chu ka ui ang reng khawp mai. A remmawi kha a lo kal duh tawh lo ange aw, Elvis Presley kan mamawh a, a lo kal ngei ngei a ngai ang. Midang han ruat dawn ila, tuman a sam ang an nei ve lo va, i hrethiam em? A sam hi common lo va, Elvis ang tur deuhin kan siam thiam ang. Kan veng tan vek a nia, theihtawp chhuah tlang ang u, a ti deuh duah a. Ka zin daih dawn a, tel ve thei dawn lo mai ila, ka lo hrilh ang, ka ti ta tho va. Lo hrilh rawh, a nu lian bawk a rem mawi hian a ang thei ber ang, a ti nawn leh a. Elvis a tel lovin an ti thei thlawt lo emaw ni? A hreh ve teh reng nen a khawngaihthlak reuh. Ka lam thiam lo a tia ka tih chuan a zei lohna tak hi ti hmuhnawmtu tur alawm. Lo hrilh ngei ngei ang che aw. A sam ang hi hmuh tur avang ka tih tawh kha lo ti danglam miah suh se, a ti a. Zana sam pawh tir a tum kha chu ka sawi lang duh miah lo va, a hreh chung chung a nawr luih ka tum lo bawk. Vawk kan talh dawn hnai a in duh ve ngem? Naktuk tuk leh velah chuan kan talh tawh mai thei, ka ti ta daih a. Kalvari te vawk chu vawk chaw pek a ngaih pawhin amah Kalvari ber hian a kal pah mai mai zel a, a sa tui ngai lo an tih kha a tih chuan lei lo tawp rawh u, tumah hrilh lawk lo mai la zo leh vek tho vang ka ti a, kal mai ka tum chu kan duh ve ang tiin min lo be ding leh a. Ka chhungte ka rawn anga zanah ka rawn hrilh thang che a tih chuan ka aw liam puat a, ka kalsawn zui nghal, Remmawi chu sa leh khawp ang. Inchhung ka luh rualin ka piin, Vawk kan talh dawn ka tia hauh lawk an awm nual a, fiah fel deuh hlekin lo ziak tha rawh, dawhkanah ka dah kha, a lo ti nghal a. Thil thar ka neih dawn miau vangin phun nawi lovin dawhkan bulah chuan ka thu nghal chat a. A ziahna tur a lo chhawp sa thlapah chuan nakin a buaina awm lo turin ka ziak chhuak a. Ka phone ka en pah reng a, U Rinhluan min rawn be nghal mai lo nain Vawksa chu ke zing zat ngein duh ve dawn tiin keimah zawkin ka be hmasa a. Min biakna chhan tur i zawng thin tiin nui lem lem a dah ve ngei a, a va han zam lo tak. Vawksa hralh zawh theih loh ka hlauh vanga biak a ni reng sia. Unau chauh awm an ni bawk a, an duh hnem ve kher lo vang. Vawk kan talh dawn ka tih kha i duh zat ka hre duh lawm ka ti a, min rawn fiam sual a inti ve khawp ang. Kg ni ni mai, a vun hlang te kha min rawn pe nge? a rawn ti a, a uang ve lutuk chu ngaih a tha lo dawn dawn alawm mawle. Thil dang zawng aiin sain ei thei bik a ni maw, in duh hnem em mai ka tih chuan aw, kg khat ve ve kan insem turin kg hnih kan duh a ti a, a lawmawm reuh lutuk avang chuan ka nui leh var var thin a. I mawl ver vur em ai Kalvari, mahni a nui vur vur reng lo khan vawksa hoh lawk tute ho kha ziak chhuak rawh Ka piin a lo ti hlak hlak a, TV en reng a maw ka tia, ka ti hluai a, TV en emaw ka tih pawhin keima danglam a awm deuh chuan a rawn hmu chat zel tho. TV nen ka en kawp che u, ven loh chuan i chawl veng veng zel a, engmah i ti chak thei ngai hleinem. Phone hmet mual mual reng lovin ka sawi chu ti rawh, a ti leh a, thin chhe si, a mit leh beng a tha bawk si, thil a hre rei thei ropui leh nghal a, ani ai min uap hneh tu mah ka hre lo. Ka ziah chhuah vek hnuah vawk chaw pe turin ka chhuk a, an lo bengchheng leh nasa tawh. Kan talh tur ber chu chaw ka pe hnem bik a, a thi vat dawn tih hre lo lekin a hap buan buan a, a ri leh hlurh thin bawk a, ka khawngaih ang reng. Vawk vulh te pawh hi a enkawltu ber nih chuan talh dawnah a hrehawm tho tho. Ka kut ka silfai hnuah vawk chaw chhumna bulah ka thu chawl a, vawk chaw pek dawna ka kamis hak thin lian hnuk chuan ka thlan ka hru hul thuak thuak a. Khawlum lai hian vawk in hi hreawm leh zual a, thlan a tla hluam zel mai a ni. Ka pang dep a ka phone a nghawr dat dat rual chuan ka bawp lehlam chu ka thluang duai a, ipte atangin phone chu ka la chhuak a, U Rinhlua a lo ni. A message tawp ber kha ka chhang let tawh lo tak alawm. Sa chu a rawn ti a, enge maw ka hriat ni ka vawk chu ka en kher a, chaw la ei uar nasa mai. Ka hria lawm, vawk chaw pek a ngai a, ka lo chhang hman rih lo che nih kha. Kezi hnih chu in duh tak tak a mi? Ka tih chuan, Duh e, midang ta tur kha siam vek phawt la, a tawpah kan ta tur i siam dawn nia, a rawn ti a, ka hrethiam chiah lo chuan, Enge awmzia? Ka ti deuh ha a. Midang in pek chhiat chuan an sawisel ang, keini chuan a englai pawh kan ei thei, sa nih phawt chuan kan sawisel sak lovang che, a rawn ti duah a, a lawmawm ve thei e. Duhlai bik in nei lo tihna mi ka tih leh chuan i vawk vulh lai kha sa kan ei ve duh, chu zawng chu ni mai, a ti a, a rawn inla zei ve lutuk chuan rui a nei ta maw tih mai tur a ni. Kan talh hunah ka lo dah dawn a nia, semkual ngai chin a awm dawn a, Remmawi nen kan lo kal ang, a ring kan sa zo tawh sia, a hranpa lo kalna hun a awm tawh dawn si lo va, ka ti a, aw le tih leh mai ka rin nen, naktuk tlaiah thingpui ka lo in ang, a ti a, ka phurna ka ti lang nghal hawr lo nain a nuam ka ti veng veng mai. I lo kal tak tak ang em? ka ti leh kher a, kal dawn e, a tih chuan ka then vak, ka phur zia hre lo se ka duh bawk si, mahni na rukin nuam ka tuar a ni ringawt. Chunah khan i lum na em? a rawn ti a, sawi chhuah kher a ngai tawh lo sin mawle. Na ve tho, a lum a lum ralah chuan a finishing line kha a zuk hla ve a, ka ti a, a nui a za viau mai. Pu Duama te chhung hi i tan chuan an hnawk a nih hi tiraw? a ti fiam thu a, a dik viau tho mai. Min rel reng a, an bel lah inhuan mawng thleng thakin min lumpui a, an hnawk lo tih ngawt thei a ni lo reng reng. Mahse, Pu Duama te chhung hian min rel vak vak lo se chu U Rinhlu hian min hnaih hauh lo vang. Kalvari, rawn chho teh! Vawkchawi pek zawh tawh te chuan rawn chho ve nghal mai thin la, tukverh atangin ka pin a rawn ti lang lang a, a zahthlak thei a nia. U Rinhlu chuan a hre phak ang tih ka hlauh rualin a hriat phak tho chu ka ring. Ka pin min ko va ka tih ve leh chawi tui le a ti a dah zui nghal a, ka tawng ve hun pawh nghak lo. Ngah nge min koh vak vak zel a, i au ring thei bawk si phone ka hmang alawm ka ti lut nghal bawrh bawrh a, nu Hmingtei pawh puantha nen a lo thu ve a, a zuar nalh thei a nia, amah hian puan a thui thiam nghal bawk si a, kan khuain kan pan ve ber a ni. Puanthan hi thlang la, i nu Hmingtei inteh tir rawh, inneihna hak tur i duhthusam zanin thui tir ve dawn nia, ka pi chuan a lo ti daih a, ka vin sual ve chiang khawp mai. Puanthan ho chu ka en kual a, a var tawp chu ho ka tih deuh avangin inneih nan hak fo thin lavender chu ka thlang a, mitthla u rinhlua a lo lang nghal, ka inhmeh zawng tak a nih chuan mawi min ti ve viau ang. Ka duh dan ka sawi hnuah nu Hmingtei chuan min teh a, a fate chanchin, zirna lam an tluan zia te a sawi pah malh malh a. Ka pi chuan min en reng nia hriain ka pi lam chu ka hawi a, rang deuhin a hawi sawn a. Nu ka nei ve chak thin a, ka nu nen khan inkuah rei hman lo mai la, nu ngai ṭah chang ka nei thin, chu chu ka pi hian a hre chiang lutuk tlat a ni. Ka duh dan kha mawl mang viau em? Nu Hmingtei hnena ka tih chuan, Mawl mang lo ve, i hmel tha a, engtin pawh ṭhui la i nalh pui vek ang, a ti a, tak takah ka ngai nghal hmiah. Zanriah ei hun awm velah U Lalhuma a rawn lut a, a rawn zai lut a ni mah zawk. A rui leh viau tawh a, a taksa te hian a tlin zawk ka ti thin. A zu hehzia ngaihtuah chuan thi tawh mah se mak ka ti hauh lo vang. Chaw rawn ei tum em ni? Ka pin a lo ti nghal var a. Chaw rawn ei tum sa lo kal chu ka ni lo va, mahse min sawm chuan ka ei thei reng, a ti a nui kur kur a. Ngei viau mai la kei pawh ka nui ve tawp. Ei ve nghal mai rawh, ka pin a tih hnuah U Lalhuma phakar zia hi vawkchaw min khaipui rawh ka ti hre lo der hmak a, ka hmai kal char char tho si ka lo ti nang nang a. Ka hmu lo che lawm a tih chuan Awi awm lo aw, ka hmai kal a, U Lalhum ka tih veleh kal chak zual sauh zel a nih kha ka ti ve tlat a. Chu, i hma alawm ka kal, ka hnung daih kal chuan ka hmu reng nang che a ti a. A sawi dik tho bawk si, melh ram ram reng mai la, chawi chu ka siam kep ta tho va. Lo kil nghal mai rawh tih nachang kan hre lo vek a, chawi kan siam zawh rualin keini chu dawhkan kan kil nghal thap. U Lalhuma chu a thutna atanga lo thovin, Pi, ka kut ka sil ve mai dawn asin, inthlahrun hmel deuh hian a ti a. Lo kil rawh tihna chang kan hre leh pek lo a ni maw? I kut va sil la lo kil ve nghal mai rawh, bai tui deuh ka siam a nia, ka pi chuan a ti sawk sawk a. Ka bulah kher rawn thuin let tawp khawpin ei ang aw, tih pahin min rawn en a, nui kher bawk si. Puite ang hian min ngaizawng nasa ve se chu ka ten viau ang. I ei tui maw Lalhum, ka pi chaw ei kha min a tih zeuh te chuan a phur khawp mai. Tui lo se heti chen chen ka thu peih nang, a ti a nui zui huah huah a. I bai phei hi chu mumanga hmuh zui tlak khawp a tui maw le, a ti leh a, ka pi pawh nui ve ta ringawt. U Lalhuma hi chu ka ui thin alawm, ruihhlo hian ti buai viau lo se la chu khi ta awm tawh ang. Chawikham rualin a haw nghal mai dawn emaw tih laiin a thu ve tlat a, Kalvari, Lalrinhlu nen hian in inngaizawng a ni maw? Mahni tlaiin inthlah te kha Pu Taipuia nen kan hmu reng che u, kan sawi nghal duh lo mai mai a nih kha, a ti lung lung a. Ka pi leh pu te pawh chuan min lo en ve reng a, engmah ka sawi lo thung. Kan pastor hi hrechiang a inti bawk a, a hming pumin a ko bawl bawl mai a ni. Kan pastor nen hian khaw khat in nia, i hrechiang viau tak ang a, ka pi in a lo tih ve chuan, Hrechiang e, an unau a zia dang ber, sawiselna lai tur pawh ka hre lo, a ti a, ka pi chuan, A va fel awm ve, a lo ti ve vat a. Rinhlua hi chu fel ve lawm, a piang chiah a piang thar nghal, a ti a nui hawk hawk a. Khawvel eng a hmuh ve rual khan a piang thar nghal alawm, chutiang khawp chuan a fel, a tih zawm leh a. Kei pawn ka chik ve thin a, a nun a tlawm bawk si, U Rinhlua hi chu tuman sual an ti lovang. A nu leh pa te tan pawh thlamuan thlak dawn a nih chu, fa fel nei hi chun van nei teh e, ka piin a tih leh chuan, Van nei e, enkawl danin a zir ngai kan ti ngawt zel a, a dik tho va, chutih rual chuan enkawlna khat dawng inang lo tak tak an tam lutuk tho. A mihring a zir ten ni ve a, kei pawh ka unau dangte chuan zun in reng reng hleinem, a ti a thu tak ve reuh khawp mai. Nang pawn sim daih ta che, a that loh zia hre reng chungin i inlui zel a, ka pi chuan a lo ti a, kan la sim ang chu. Nang hi min duhsak lo sawt riau, i inla hrang, a ti vel a. Duhsak hleih theih pawh i ni hleinem, i zu rui lah kan biak that hlek chein i hnuk a ulh a, i tap nghal zel a, han thlem chei la, a ai uarin i tap leh a, patling pui si hi zu vangin i aa lo chauh tawh nih hi, ka pin a tih lai te chuan a dik alawm, a lo ti ve zeuh zeuh reng a, awm lo se chu ka pi leh pu te khua hi har ve viau ang. Kalvari, Lalrinhlu nen chuan in inngaizawng tak tak em ni? Ka rilrui ti na khawp mai, Ngamila chu ka intihlum daih ang aw, a ti leh lung lung a, fiamthu mah ni se ka lai viau tho mai. I sawi peih ka lo ti hlak a, mahni tlaiah Pu Taipuia nen kan en reng cheu lawm, Lalrinhlua ber kher i peih zawk e a, min ti a, Ka pi chuan engmah sawi ve lo. Rinhlua nena kan chanchin, kan inlaichinna te hi hre vek mah se min hau miah lo vang. Awmdan tur min hrilhin pangngai deuhin min zilh zawk mai thei a ni. Vawktalhniah Pu Taipuia nen min rawn pui ru aw. Hmun dang daiah kal lovin kan inkawtah hian sat mai ila kan zo thei tho vang. Pu Zara te pawh ka hrilh tawh a, hrilh nawn ngai su aw, ka piin a tih chuan Kolasib a zin ka tum te kha intia, in zin hlanin in vawk te khu engtin nge ni dawn, in kalsan ngai mang si lo va, chaw pek vel te a lo ti daih a, ngaihtuahna chang ka lo hre miah lo va, kan awm loh vek chuan vawk leh ar an ngaihtuahawm khawp ang. Remmawi i awm alawm, ka pin a tih rual chuan U Lalhuma chu lo nui vak a, a lo enkawl aa vek dawn a nih chu, a ti a nuih zat ngang mai. Zanah kan ran te enkawl theih dawn leh dawn loh zawh tumin Remmawi ka call a, min lo ti buai rih suh Kalvari, hei ka sam ka pawh tir mek a, damdawi kan hmang ngun mawlh mawlh lutuk a chhe vek dawn a rawn tih chuan U Bawlan Elvis a lem a chang turin kan duh a, a sam kha lo khawih danglam suh se ti, ka haw lam khan kan intawk alawm ka ti a, a duh lo leng chu aw. Ve lutuk hian a, duh leh mah khan sam lem vuah se, Elvis Presley lemah chuan tang se ni mai alawm. Drama ka zir tawh dawn lo, an duh dan danin ti rawh se, a ti vei hmak hmak a. Ka rawn biakna chhan tak zawk che chu eng lo a nia, ka tih chuan, Eng, bialpa lampang a ni em? a rawn ti nghal a. Ngaihzawng kan neih miah loh lai pawn ngaihzawng chungchang hi chu kan sawi peih ve em a ni. Ni lo ve, Kolasib ah kan zin dawn sia, kan zin chhungin vawk leh ar hi lo enkawl thei ang em? I kutah kan dang chu kan lo tia, Ka ti chiah chu reh vang vang a, a rem mawi meuh pawn sawi tur hre lo a nih hmel. Vawk chaw ka zawng khawl teuh ang a, keimah zawkin ka tih leh chuan, Aw in ti mak e, in tih nalh tumin nei lo deuh chungin sam ka pawh tir ve hram hram a, vawk leh ari kutah kan dah han tih tawp mai chu le, a ti nang nang a, a lungawi lo hi awm lutuk tlat. Ka pi hian a ngai pawimawh ve si a, kan chhungin kan kal dawn bawk sia, nang talin chaw te i lo pek loh chuan kan ti deuh a, midang kutah kan dah ngam chiah si lo va, kan awm loh chhunga lo enkawl turin nangmah chiah kan ring ngam che a, ka tih leh chuan thil hahthlakah chiah min ring ngam a, len mai mai leh mut mai mai a ngaihna ang chi ah min ring ngam leh der si lo, Bin la dar i sawi chhuah tiraw? a rawn ti a, eng ber ka lo ti ve vat a. Vawk leh ar hi rem mawi kut a awm rawh se ti tiraw Pi Bin Ladari khan a ti a, an inhre chiang khawp mai. Aw, ka pi hi chuan a ring ve che a, inthlahrung ang reng taka ka tih chuan, Hm, min rin dan hi hahthlak e mai, Bin Ladari sawi chu a nih ka ring reng a ni. Zin ve suh ti ngawt dawn ila, zin turin ka duh che sia van buaithlak tak, a ti hlak hlak a. Kan mamawh hun hi induh lai tak a ni ve thin a, aw min pawh tha duh ngai lo. Mahse zin chiah ila chu kan ran te rilṭam hlauin a buai chung dawn tih ka hria, a remmawi hi chu ka hmu tlang vek. I sam chu in tan tawi dawn a mi? ka ti ta daih a. Aw, ka bek lam hi maw kan pawh hian a lo tawi lutuk lo va, ka beng a khuh pha tho bawk a, a hnung lam hi kan tan tawi ang, kan tan rual hmawk dawn tihna a nih chu, phur deuh hian a ti a. Aw, naktukah lo phei la, i sam thar hmuh ve te pawh chak awm alawm, ka tih chuan in ran ka kut a dain duh a, min tlawn vel a nih kha, a ti a ring zet hian a nui zui a, a sam pawttu pawh phu zawk mai thei a ni. Remmawi nen kan inbiak zawh hnuah U Rinhlua message ka en a, i mu tawh em? tih zawng a ni. Message an type vel hi peih vak lo thu sawi tawh a, phone call a inbiak nan a tlai deuh tawh bawk si, ka inthlahrung chuan Mu tawh e, muttui, tiin ka chhang let a. Khaw khat a awm ve lem, a fal a inhmuh theih loh, midang mitmei ven reng ngai, phone hmang chauh inbiak theih ni bawk, kan awm dan hi ka la ning thuai mai thei a ni. Kei chu ka dawh thei a, U Rinhlua hi ka duh bawk a, mahse keimah ning lo mai la, U Rinhlu zawk hian a la ning lovang tih sawi theih loh. Kan inhmuh zen zen theih loh chu thuhran ka zei lo va, ka la che chhe thei em em zui a, ka ngaih viau lai pawhin message ah tak ngial pawh ka ngai che ka ti ngam lo va, chutiang vel chu ka ni. Muttui le a rawn ti a, la mu bik suh intih mawi ve te pawh awm lo, inthen ang lo ti ta pawh ni la aw le tih ka ring. Muhil lo mai la ka be zui duh bik miah lo va, kan inngaizawng tawh a, inngaihzawn hma anga va biak sek ka tum tawh lo, ka be sek reng a nih chuan ngaiah min nei phawt ang a, a hnuah min ning daih mai ang tih ka hlau a ni. Zingkarah Remmawi lo kal a, a sam ka hmu chiah chu a kir khan pu leh mai mai se ka ti rilru nghal, engmah ka sawi lo thung. A ngil auh thei lo va, chu bakah sam ngil purh ang chi chu nalh ka ti lo va, pawt kum deuh rawh ka tia, a sam chul thuak thuak pah hian a ti a. A hma lam leh hnung lama inchen vek dawn maw ka tia, ka tih chuan, Aw, chutiang chuan ka duh a, mahse hmawr a paih a, a hma lam ti la, ka bek lam hi chhing zawk lo thei lo va, a ti leh a. Ka en vang vang a, an pawh hma ai khan a inhmeh lo daih zawk. Ama lian si, a sam a chhing bawk si, hmuh nalh luih har tak a ni. APJ Abdul Kalam nen an sam a inang deuh chiah chiah, Remmawi sam a dum a, chu chu inan lohna a ni mai. Inhmeh min ti em? a la ti zui a. Ka nu chuan mi ai ang min tia, sam chhe sai chu nalh mawh tawh lutuk a, a tih niah niah laiin hmun phiah keng chungin ka pi lo lut a. A Remmawi hmu chiah chu uluk deuh hian a en a, Remmawi, sam lem i vua lo, a ti hem mai. Vuah lo ve, nizanah ka sam ka pawh tir alawm. Enge an ka inhmeh zawk em? a tih chuan ka pi chu check tlak a, Sam lem emaw ka lo ti sin, i sam hi awm tir mai mai tawh rawh, i ti danglam reng a, thawk ngaihna pawh hre nang, a hraw hruih tawh kha, i sam zai pakhat leh kan kut tanga intiat lek lek alawm, a ti a, Remmawi nur nasa ngang mai. I sawi uar ve thei sia aw, sam zai leh kut tang te chu intiat hlawl lovang, Kalvari hrilh tur che ka nei ania aw, tiin ka pindanah chuan min pawt lut a. U Valdiki phone number i nei ve lo tiraw? a tih chuan, Nei nang, ka lo ti mai a. Sensiari nen an thlalak a rawn status leh tawh mawle. Thlanlakna hmun ka en khan quarter a ni lo tih ka hre nghal thei bawk. U Valdiki hian U Rinhlua hi chhuhsak ang che tih ka hlau tak tak tawh. Hmeichhe zei deuh hi chu mipa hian hnar har an ti thei teh mai a nia aw, a ti mawlh mawlh a. U Valdiki status chu min hmuh a, kei pawn quarter a ni lo tih ka hre nghal. Pangpar a tam danah U Valdiki te in kawt vel a ni maithei a ni. Sensiari thlengin a be tha tawh nia, in inneih hma chu ka rilru nawm theih tawh pawh ka ring lo. Innei rawh u ti dawn ngawt ila, U Rinhlu hian a la nei duh rih lo mai thei che a, bakah in la inngaizawng rei lo si, a ti a, kei aiin a rilru hah zawk a nih hmel. U Rinhlu hian a duh lo tlat thei tho alawm, kha lam kha chu sawi tawh lovang, rilru hrehawm duh em mai, ka tih chuan status hi hmu a thil thleng i hre vek tawh bawk a, sawi lo mai la, i rilru hrehawm dawn tho tho, a ti a, a sawi dik lo chuang lo. Kei chu maw Pastor ka ngaihsan tho rualin Pastor a nihna ai mahin U Rinhlua tawp hi ka duh nih ka ring, kan inngaizawng chiah chu Pastor ni kher lo se aw ka ti tawh zawk, ka tih chuan Chu ai mah chuan a chhungte hian nupui an zawn sak ang tih ka hlau. U Rinchuta nupui atan an iai cheng a, an duh lo cheng a, rilru na deuhin i awm ang tih ka hlau. Dildar leh meizial tlawn khatin a hnem zawh loh chin hi awm ve a, meizial zurui la kan rilru hahna reh hmak mai ang kan tih thin ang ngawt kha ni dawn lo. Chuvang chu nia, Kolasib ai kal loh ka hlauh em em ni, a ti duah a, a thu tak em avangin ka lo pawt chat duh lo a ni. Kolasib-a ka kal lo i hlauh chhan chu eng nge a? ka tih leh chuan, Aw, u Rin chu ta kal ve dawn a, an inah te pawh hruai thei mai thei che a, a chhungten an lo duh lo che nih chuan in inkawp ngheh tak tak hma hian sawi chiang vat se la ka ti. In ngheh viau tawh hnua kan duh lo an tih te chuan i rilru na dawn em a? a ti a, min sawi thaih ni berin ka hria, ka hlauthawng vek tawh. I sawi vak vak a, Kolasib kal ka chak lo vek. U Rinhlua leh Sensiari ten fel em hi midang pawn fel tho vang ka ti ve tlat a. Fel ang, mahse Pu Duhawma te hian U Rinchuta nu leh pa te bulah i chanchin an lo hrilh ve mai thei a, dawt an bel emaw, an sawi uar emaw nih vaih chuan pawnchhe hnawlin an hnawl dawn che nia aw. Fate nupui pasal tur chungchangah hian chhungten inrawlh thuk ve thin tho a nia tiin min lo hnial leh a. Pawnchhe hnawlin an hnawl ang che han tih kher ka tih chuan, Aw, an duh loh zawng i nih chuan an hnawl dawn che lawm. Mahse lungngai suh, keimahnin kan hnawl ve dawn chuang lo che a, khawvelah u rin chuta chiah mipa awm lo bawk, a la ti tak deuh deuh a, min ti hlau vek tak tak tawh lawm le. Vawk kan talh ni chuan khawvar hmain kan tho va, Remmawi pawh bui chukin a rawn tel ve a, Sangkhuma leh phone vela te pawn bang chuang lo. A vawka tak chu buaipui ve lo mai la, min tirhna lam apiangah kan tlan dawr dawr a, Remmawiin phur deuhin thingpui a lum deuh reng bawk a, khua var meuh chuan kan che teuh hman tawh. Kan ina chaw rawn ei an tam thin avangin kan buai leh zual a, sa pek kual tur an awm nual bawk si, hmanhmawh deuhin kan che zung zung a. U Rinhlua te sa pe ve tura kan kal hman meuh chuan kan mawm hluam tawh, intihfaina hun a la awm bawk si lo, kan chhiat ang angin kan kal tawp a, Sensiari lo la awm lo zui, Remmawi nen kan pathum tlawngin kan ni leh mai, keimah chauh phei chu ni la ka lut ngam teuh lo vang. Hei insa tur tih pahin u Rinhlua chu ka pe a, in va chau tawh awm ve, a lo ti mawi ve a. Ka kut ka hum leh thin a hmuh chuan va sil rawh tih pahin sil hmun lam chu kawk a, kut mawm hluam reng ai chuan tiin ka phei vat a, kut ka sil zo chu ka awm a nuam sawng sawng mai. Thu rawh u, theitui ka lo siam ang che u, a ti ve mial a, kan inhriat tirh ai kha chuan a zia ve deuh tawhin ka hria, sawi tur hre hlawl lo ang kha a ni tawh lo. Remmawi chu ka hai tep che lawm, fridge atanga theitui lak chhuah pah chuan a ti a, a nui hmel hi ma ka ngainat ber pawl a ni. Nia, ka sam ka ti danglam leh tawh a, heti hi chuan U Bawla pawhin Elvis lemah tang rawh min ti tawh lo tawp ang, a ti a, a nui a za ve viau nain, Nia, tih bakin a chhang lo. Kolasib ah chuan engtik ngei kal ve dawn? Remmawiin a tih leh chuan, Inneih dawn hnaih a niang, a ti a, theitui chu min rawn pe a. Ka nep chiah a thu a, a thawmhnaw hak chu engpawh lo ni se, amah hi fai vang reng a hmuh nuam thin. Theitui kan inzawh rualin Remmawi chuan, Ka zung dawn, tih leh bathroom lama kal a rual a, in la hrang daih lo mahse pawi ka ti lo asin le. Kan ngawi dun rauh rauh a, keiin bathroom lam ngawt chu ka en a, U Rinhlua chu engtin nge awm ka hre lo. Kei chu ka la naupang a, lai chhe hneh viau mai la, ka kum nen pawh la inawm tawk a, amah zawk a lai tel ve zel hi ka hrethiam lo. I thiannu chu zuna chhuak a nih kha, a tih chuan A ṭuah thei a nia, tiin ka lo nui lui a. Sawi tur hre lo chunga min be lui ṭhin hi lawmawm viau nain chhan let a harsa tlat zel. In vawk talh chu in tluang maw? A tih leh chuan amah ka en ta nge nge a. Tluang lo ila kan rawn pe nang che, ka ti hlak a. Keini chu Kolasib ah kan kal hma dawn a, inneih dawn tep a kal chu ka pi in buaithlak a ti deuh aniang, ka tih zawm leh a, a lo bu ve nghat a. Kan leng dawn nia, i duh ber ka lei sak ang che, a tih takah chuan ka insum zo lo. Engtin nge ka piancham a hnai tawh tih hriat? Piancham pualin a ni em? Ka lo ti vat a. Ka piancham ah lo chuan mi hrang hnen atangin thil pek ka dawng ngai lo va, thil ka dawn ve hi chuan piancham pualin a ni zel a ni. Piancham ka sawi loh kha, a tih takah chuan ka nui tawi tak a, E, ka ti ban char a, za lo deuhin ka nui lui bawk. Engtik ngei piancham chu ni a, a lo ti leh a, thla hnih hnuah tih zawngin ka chhang ka zak ve reng. A la hnaih vak loh chu a ti ban char a, Thingpui ka lo inang i tih ni khan i lo kal leh lo va, ka ti tha leh a, ka chhuah chhal tawh a, hna tul dang a neih vang tih chu hre tawh tho mai la, sawi tur dang a awm tlat lo a ni. Ka sawi tawh kha a ti chiah reng a, Haihawt rih suh i la naupang a tih zawm leh a, Min la chik reng em ka tih chuan ka bansan mai mai lo vang a ti a, ka lo nui sak mai. Midangin min sawi chhe chung pawhin an thusawi zawng zawng kha ring tawp lovin min chik a, a bialnu ka nih phah daih a, min chik zel se, keiman ka sawi ai chiang ka nihna dik tak a hre thei mai ang, ka sual loh zia hria se ka duh ber. Bathroom atangin Remmawi lo chhuak a, U Rinhlu, ka sam hi kir buk deuh ai khan a nalh zawk em? a ti a, U Rinhlu pawh chuan a en ve thuai a, a hmel a nuihzatna lang chhuak pawh chu chiang deuh hian a hmuh theih a, Remmawi ve hian a hmu lo mai mai zawk a ni. Umm, mawi e, in rawn luh tir atang khan hriatchhuah ka lo nei tawh a, tih pahin min rawn en hlauh va, mitmeiin sawi lo turin ka lo khap hman a, ni lo se chu sawi chhuak ngei ngei ang. Kan haw dawnah chuan ka hnungah kal a, ka dar tawn tawn a dawm bawk a, min nawr kal dat dat a ni ber. Remmawi chhuak hmasa nalh a, kawngka pui bulah min dawm dingin, Min zah tut tawh suh, min pawh tak tak thei lo palh ang, hnung lam atang chuan zawi te hian a ti a, ka hawi let lova ka ngam lo bawk. Dim deuhin min nam a, kawngka pui ka pelh rual chuan ka dara vawnna chu thlah a, zak ru deuh chungin ka hawi let a. Inhnaih viau mai la, nuih suk pah hian a kut a lo vai a, a nih leh le tih leh kal ka rual a, Remmawi chu lo awm hla viau tawh. Tun lawk khan Pu Duhawma te inah U Valdiki lut chiah run luih nan ha lem hi kan status ange a lo ti a, khap nasa viau mai la a duh ang chuan a ti ta tho va, a lo inngaihbel em lo ang chu maw. Kar khat a liam leh meuh chuan Kolasib a zin turin kan insiam ta der a, Remmawi rawn lawr sek a, vawk leh ara kuta kan dah tawp mai chu a lungawi loh zia sawi uar ber a, A sam lah chu dum ve a, a pu rei peih leh si lo, a rawng a la thla vek a, a eng deuh thur a, a chhe rap thlak mai bawk si, a bung hmawk hmawk ang tih hlauhawm zawk. Ka pu pawhin electric bulb i ang hle mai, a ti a, a lawm lawmah la tang zui. Ka zinsan tur chu ka huphurh ve khawp mai. Ka sawi kha aw, i thiam viau chuan Kolasi pai zin hi in pawh phah sawt nan in hmang ang a, a nih loh chuan in inkar a zau tial tial ang a, thian a in inchhuah daih mai ang. Chanchin min rawn hrilh zel la, i tana pasal fel leh tha deuh nei a pawimawh bik zia hre reng ang che, a ti dap dap a, a tih dan hi rei deuh cham tur te pawh ka ang alawm mawle. Min sawi thaih tel kher zel lo la mawle, lukham hnuai atanga phone phawrh pahin ka ti a, U Rinhlua message a lo awm a, a rang deuhin ka hawng nghal a, Kolasib ah ka lo kal ve thei dawn lo ti lo ni, ka zawi nghal vekin ka hria, ka phurna zawng zawng a reh nghal vek. Remmawi ka entir ve chuan a hmel chhiat thlak e tih chiam bak tih thei a nei bik chuang lo, ka phur ve hman tawh nen hian. Chhunzawm leh tur.